Awle, zanin ah min hruai khawmtu kan Pathian Neihchhun Lal Isua hming fakin awm rawh se. Amen. Hei kan hriat angin Bungkawn PYD te lam atangin Salem PYD te min rawn tlawh a, an lawm hle mai a. Kinah report te ngaithla turah ngai ila. Chuan zanin ka inkhawm kan hun hman dan tur tlangpui te tantu hi an sawm nghal mai dawn a, ih puan tur pawimawh awm te puanna hun kan hawng ang a, chuan chumi zawh tantu kan sawm nghal mai dawn a ni. Ka inkhawm kaihkhuaina atana Pathian chu thianghlim lo ngaithla ang u. Psalm number 55 na chang 22 ah hian Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang. In rit phur chu Lalpa chungah nghat la, tichuan a nin a ti chak ang che. Mifel chu engtikah mah tih nghing a phal lo vang. Kan rit phur Lalpa hnenah kan nghah pawimawh hleng ka hria a, zaninah hian kan rilru phut hmang hi han inzawt den den ila zaninah rawn kal khawm te pawh hi kan ngaihtuahna awm hi a inang lo dawn hian ka hria a. Tilai maicham chhunga awm ho reng pawh hian ngaihtuahna hrang daih nei te pawh kan awm mai thei. Phur rit lian tak nena maicham rawn pan te pawh kan awm ang. Tah chuan kan rit phur hi Lalpa hnenah i nghat ila, ama hnenah i tlan lut ila, tichuan an in min ti chak ang a, kan nghing leh kan chhiat, kan bawhpel leh kan tluk kan tluk hi a phal dawn lo a ni tih hi kan rilruah awm sela. Chuvang chuanin kan rilruah awm zawng zawng nen zan inah hian Lalpa Lalpa dawr turin inbuatsaih ila, kan phur rit Lalpa hnenah i nghat theuh ang u tiin zan inah kan sawi duh a ni e. A hmasain hun tha min titu Lalpa chu fakin awm rawh se. In thar te kan han nei nghal a, min ko chhunzawm lo turah ngai ila. Bible chang kan lo chhiar nghal mai nge. Korin thawn khat bung 15 chang 33 bumin an ti u, pian sual te chuan nungchang tha an ti khaw lo thin a tih te mai hi nia. Helai chang ka duh na chhan chu thian sual te chuan nungchang tha an ti khaw lo thin a tih lai hi nia. Khawvela kan awm chhung chuan thuthlung lo mite nen kan cheng za lo thei lo va, chutah tak chuan thuthlung mite kan dan hi fimkhur ila, kan ke pen te hi fimkhur ila, Lalpa tan nun hmang ila, kan thinlung te hi ti thianghlim ila, kan thianpawm te leh nitina kan hun hman thu te, thuthlung lo mite nena hun tam hmang theuh kan nih a ring a, chutah tak chuan fimkhur takin nung ila, Lalpa tan ke pen ila, kan thinlung te ti thianghlim theuh turin kan sawm duh deuh ni e tih te mai kha ni se kan thutiar te Lalpa kan zat an malsawm duh te kan lo tawngtai nghal nge. Hallelujah Amen Lalpa Isu. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen Lalpa Isu. Nangin zan inah Salem Veng PYD te nen Awlpa hun tha hun duhawm min pe a, i hnenah lawmthu kan sawi a, Awlpa ka thalai puite mah tling lo tak leh fel lo takin Lalpa nangin min dintir a, i hnenah lawmthu kan sawi a Lalpa Janei thu ka rawn tih rik kha Lalpa kei chuan ka sawi fiah zo lo ang, chungah chuan a ngaithlatute zawng zawng thinlungah nangin min sawi fiah sak la Lalpa, nangin thlarau in tih fiah sak tur chuan kan dil bawk a ni e. Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa Zaina lai hmun rawn thleng zawng zawng te Lalpa kan chak vang te kan thei vang te lai hmun rawn thleng thei kan ni lo tih kan hria i awmpui nei malsawmna kan dawn vang liau liau a Lalpa helai hmun rawn thleng thei ni tih kan hria hnenah lawmthu kan sawi e Zaina hian Lalpa i biakbuk thianghlim thleng thei lo tam tak an awm chungah te pawh chuan dam lohna avanga i biakbuk thianghlim thleng thei lo zawng zawng te pawh Lalpa nangin tamna tha hrisel tha pe theuh la i biakbuk thianghlim hruai thleng leh theuh tur che nge dil te ni e Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah i keihhruaina tel lo chuan Lalpa pen khat pawh kan pen thei lo Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa khawvelah chuan sual chim bo leh mai thin. Nangin min kai hruah tlat a Lalpa, kan nitin hun hmanna zawng zawngah te sualin min chim thin. Chutah chuan Lalpa thu mai lova huaisen taka nun kan hman thei tur thlarau nuam pui tlat la. Kan hma lamah harsatna tam tak tawh tur te pawh a awm ang. Chung te pawh chu tluk san mai lo a Lalpa. Huaisen tak leh chhel taka Lalpa i rawn kan bawl theih nan leh huaisen taka hma lam kan pan zel theih tur thlarau min awmpui tlat tur ten an dil che a. Lalpa zanai lai hmun min thleng zawng zawng te pawh thlarau hmun khatin min chenpui tlat tur ten an dil bawk che a ni e. Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah. Hallelujah, Amen, Amen. Zainah Bungkawn PYD a Gideon Ministry te leh Salem Veng PYD te rawngbâwl ho na hun ṭha tak mai min siam saktu kan Pathian Leichhun hming thianghlim Isua fakin awm rawh se. Zainah hian lawm awmin ka hria a, Salem Veng PYD te min lo dawng sawng ṭha hle ten ka hria a, kan phu loh duhsakna ni ten ka hria a, ka lawm hle mai a, lawmthu kan sawi ni sela ṭhain ka hria a. Tichuan hei i zaina lawmawm ka tih zual em em na chu keini sawi tak ang khan Bungkawn PYD ah pawh a committee peng Gideon Ministry rawngbawlna atana kan din mai kha a ni a. Chutih rual chuan hei kan hruaituten kim vek a, tichuan chu mai piah lamah kan advisor in min la telpui hrim hrim daih a, hluin ka hria a, a lawmawm ka ti bawk a. Tichuan PYD engemaw zat mai harsatna avang te leh General Sunday School Doctrine Department quiz te a awm a, tin rawngbawlin helai tual chhunga mite PYD member engemaw zat mai an chhuak tih ka hria a. Chungte a nih rual chuan zaninah heti zat mai kan kal khawm thei ringawt mai te hi a hluin ka hria a, min dawnsawnna ah ropui ka ti hle mai a, lawmthu kan sawi ni se a tha ange. Tichuan hei kan PYD hruaitu ten min rawn kalpui a, min rawn haw va, tichuan chu mai piah lamah chuan Bungkawn bial PYD President Tualupala Nunmawiin min rawn telpui bawk a, chungah lawmthu kan sawi tak zet zet ni sela a tha in ka hria tih te kha kan an sawi a. Tin, sawi tak ang khan tunlai hi kan veng khi nge ka hre lo va, kan chhia tha riau mai a kan veng khi, hritlang awmna tih vel te, damlohna khawsik tih vel te min tlak buak nasa a. Zainin pawh hian kan beisei danah chuan mi 37 ball vel kha rawn kal tura inbeisei kan ni a, amaherawhchu zaninah hian mi 30 kan tling awr em aw ka hre lo va, chuti vel hlek chu kan rawn kal thei a, inbeisei ang kan phak lovin kan ring deuh hlek a, chungte a nih avang chuan thupha te pawh kan han sawi ni sela thain ka hria a, kan rawn kal dawn ṭhei pa te ṭhenkhat kal a nuam sam lo em mai ka khual a sik si a ti tein an rawn sawi a, an rawn chhulh ta a, zaina tam zawk pawh hi damlo chung chungin nuam sam lo chung chungin an rawn kal a ni tih te kha min lo hriat sak hrim hrim atan kan han duh a, kan han sawi lang ni ta sela a tha in ka hria a, pawh ni se in beisei kan pha lo mai thei a, in beisei kan phak lo a nih pawhin he an ni chu in zirtir an nih kha mawle min lo tih sak mai ula tha in kan hria a, khang te kha ka thu hma ni ta sela tha in ka hria a, tin a mimal takin Salem veng Kohhran hi chuti lutukin ka mikhual hran lo va, college ka kal lai khan veng hluiah khian ka lawi thin a, Rinpui Pi Rinpui te khi ka nu chhungte lampang an ni a, chungah chuan ka han awm ve thin a, ka pi ni a nih khi. Helai te chu kan rawn kal fo va, hetlai biakin in tih pum hma a hnuai inkhawm thin lai khan ka rawn inkhawm ve thin a ni. Ka rei ta vang vang hle mai a, chungah te chuan ka rawn kal tawh thin a keimah bik hi chu a mimal tak pawhin ka mikhual lutuk lo a ni tih te kha kan sawi hmasa ni ta sela thain ka hria a. Tin zainah hian hei kan vengah hian zain chu hawh sak theih ni se hawh sak chak deuh deuh mai ka nei a, Unaupa Zualtea A aw hi ka haw sak chak khawp mai zanin chu kei kei pawh Hritlang ten min an tibuai ve lek lek a, khawsi ka tel lo hlauh zawk a, ka aw clear lo ang tih ka hlau bawk si, zanin te khan ka tang bawk si kan zai lai te thlarau hla kan sak lai te khan ka aw hi clear lo lek lek thin a, ka lo khuh deuh hlek a nih pawh khan min hriatthiamna kan han ngen nghal ni ta sela thain ka hria a, tin kan Vice President kha PYD General inkhawmpui kan hmang zo chiah a, Agenda rawn move atang te reng kan nui nghal duah hluah hluah mai zel a, ka tih ang chi te kha a ni a, a ni thusawi thiamna te kha han neih tel kha kan chak deuh hlek a, chung te chu thu hma atan kan han sawi ni ta sela thain ka hria. Pawh ni se, Dariat a lo ri ta a, kan inkhawm thin danah chuan thawhṭan ni zan kan inkhawm thin danah chuan kan ban hun kha ni tawh mai thei a, chutiang te a nih avang chuan Rei tak thu an sawina chi kha ni lovin kan hria a, chuvang chuan Pathian thu sawi turin an inbuatsaih nghal ta ila thain ka hria. Pathian thu thianghlim kan lo chhiar ange. Zawlnei Isaia lehkhabu bung sawmrukna chang khat atanga chang thum thu hi chhiar ange. Zawlnei Isaia lehkhabu bung sawmrukna chang khat atanga chang thum. He thu hi a lar khawp mai a. Chutih rual chuan ka beisei anga sawi hin awm lo thung a ni. Biblical context phei chuan a sawi ka hriat tawh chinah hian an la sawi mang lo va. Chuvang chuan zaninah hian kan hriat than loh dan deuha han sawi te kan han chak ve deuh a, kan han la chhuak dawn a ni. Sai bung sawmrukna chang khat atanga chang thum Pathian thui lo ngaithla ang. Tho la, eng rawh. I eng chu lo thleng a, Lalpa ropuina chu i chungah a lo chhuah tak hi. Ngaiteh, thim in leilung hi a khuh dawn si a, thim chhah mupin mite a khuh bawk dawn a ni. Nimahsela Lalpa chu i chungah a lo chhuak ang a, a ropuina chu i chungah a la lang ang. Tichuan, hnam tin i eng lamah an lo kal ang a, Lalte pawh i lo chhuah enna lamah an lo kal bawk ang. Kan duh lai taka chu tho la, eng rawh an ti lai hi ni a. Chuan Efesi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bunga chang 14 thu hi min tanpuitu atan kan chhiar bawk ang a, a tha nge. Efesi bunga chang 14 Pathian thu i lo ngaihthlak chhunzawm ang. Chuvangin nang muhil meng la mithi zinga ta tho rawh. Tichuan Krista chuan a chhun eng ang che? a tih kha. Nang muhil meng la, mithi zinga ta tho rawh. Tichuan Krista chuan a chhun eng ang che? An tih kha kan duh lai deuh chu a ni a. A Thuthianghlim Lalpan mal min sawm sak rawh se. Zainah hian thupui atan chuan glow up tih an tih an thlan daih ka duh a, glow up. Tho la eng rawh tih kan sawi thin a, rawngbawltu tam takin an sawi thin a, chuvang chuan zanin pawh hian chu lam hawi deuh chuan glow up tih khan thlang ve daih duh a, dangdai hle mai a, common lo hle mai a, ti emaw kan sawi dawn ni. Tho la eng rawh, i eng chu lo thleng anga, Lalpa ropuina chu i chungah a lo chhuah tak hi. Ti te mai hi zanin chu ka chang than chu ni mai a. A bak ka chhiar kha chu min tanpuitu atana ka chhiar a ni mai a. He thu hi Jerusalem chungchang sawina a ni a. Pathianin zawlnei ka hmanga Jerusalem hnena a sawi a ni a. Chu chu Israel mite tih pawn sawi ila a dik thei tawpin ka ring a. Tho la, eng rawh, i eng chu a lo thleng a, Lalpa ropuina chu i chungah a lo chhuah tak hi ti a ni a. He thu hi a lar khawp mai a. Kan kohhranah chuan kan sawi tam lutuk lo na chungin kohhran dang kan rama kohhran lian zawk kan tih te hian nasa takin an sawi thin a. Amaherawh chu chutih rual chuan inpuihna atan te an hmang mai a, inpuihna atan te an hmang a, thalai te eng chhuak tur kan ni tih te in an sawi thin a, mi thusawi ka ngaithla kual nasa thin a, chutiang chuan an sawi thin a ni. Amaherawh chu zaninah chuan chutiang lo deuh hlek chuan han sawi kan an duh a, hun takin min lo ngaihthlak sak kan duh a ni. Isai bung 60 chang khatna atanga chang thumna kan chhiar khan Jerusalem chungchang thu a sawi a, chutah chuan chu Jerusalem chu eng chhuak turin, eng pe chhuak turin a ti a ni. Chu eng pek chhuah tura chu a sawi thla zel a, chu eng chu a lo thleng tawh a. Lalpa ropuina chu chu Jerusalem chungah chuan a eng vel ta a, chang hnihna a kai leh a, ngaiteh thimin leilung hi khuh mup dawn si a, thim chhah mupin mite chu khuh bawk dawn a ni. Nimahsela, Lalpa chu i chungah a lo chhuak ang a, a ropuina chu i chungah a lal lang ang a ti. Bible version thenkhatah phei chuan ni eng anga ropui hian chu Lalpa ropuina eng chu a zam vel dawn a tih hi Bible version thenkhat an sawi dan a ni a. Tichuan chang thumnaah khan hnam tin eng an lo kal ang a, Lalte pawh i eng ah i i lo chhuah enna lamah an lo kal bawk ang tih kha a ni ta a ni. Hnam tina tih hi Mizo King James Version ah chuan Gentail te tiin a dah mai a. Hnam zawng zawng te pawh hi chu Jerusalem chunga eng Lalpa eng ropuina eng ah chuan an lo la kal dawn a. Chu ropuina engin a chhun velah chuan hnam tin hnam dang dang lal te pawh kha an lo kal ve dawn a ni tih hi Zawlnei Isai lehkhabu kan hmuh chu ni ta a ni. Tichuan chu eng ropui tak mai chu enge ni ang aw tih ka ngaihtuah thin a. Tho la eng rawh kan inti ve zia mai a. Sermon-ah te kan hmang thin a, mahse chutia sermon-a kan hman thin avang chuan a lo piah chuang hauh lo mai tih hi ka hmuh chhuah dan a ni a. Chuvang chuan Zainah hian chu lai chu tawi tein han zir ho ta ila thain ka hria a. Chanchin tha Mathai ziah bung lihna kan chhiar chuan chang 14, chang 16 thla khanin ka hria. Khatah khan Isuan Galili rama rawngbawlna chan chungchang kan hmu a ni. Chutah chuan Isuan Galili rama rawngbawlna chan ta a. Baptist chu John-a Lal Herdana man tih hriat khan Isua chu Nazareth khua atangin Kapernaum ah a pem ta a, Kapernaum khua a pem ta a. Tichuan Kapernaum atangin Galili ram velah khan rawng a bawl tan ta a, chutichuan Mathaia hian a record a ni. Isua hian rawngbawlna atana Galili ramah khan rawng a bawlna a tan ta a, chu chu Zawlnei Isaia lehkhabu bungkua chang khat leh chang hnih thu kha a rawn la chhuak ta a, ti hian a rawn sawi ta a ni. Zawlnei Isaia ka ah dil kamah Jordan ralah Zebulun ram leh Naphtali ram Jentail te Galili chu thim hnuaia thu te chuan eng nasa tak an hmu a, thina hmun leh hlima thu te chuan chungah chuan eng a lo chhuak ta a ti a ni. Thina hlim rama thu te chungah chuan eng a lo chhuak ta a tih hi a rawn sawi a. Zawlnei Isaia lehkhabu bungkua kan chhiar chuan Chu thu chu rawn sawi thla a, tichuan Zawlnei Sai lehkhabu bungkua chang rukna kan chhiar thlen chuan kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta a, rorelna chu koki a chunga tih thu kha kan hmu ta a ni. Christmas a la hle mai tawh kan chhiar thin a ni. Chutia nih chuan chu mi chu mi thim zinga lo eng eng nasa tak mai mi thim hnuai kal ten an lo hmuh chu Isua Krista a ni tih hi he thu chuan hian a chiang em em mai a ni. Chutia nih chuan Isua Krista chu eng a ni tihna kha a ni ta a ni. Mi thim hnuai kalte chuan eng nasa tak an hmu ang tih hi Israel mi thenkhat chuan, Juda mi thenkhat chuan anmahni ka thim a awm niin an inhre ve lo va, Jentail ho nih an ngai a ni. Mahse chutih rual chuan Isua'n Galili atanga rawngbawlna atan hian Jentail te hnenah rawng a bawl lo va, Israel mite hnenah, Juda mite hnenah rawng a bawl tlat avangin Israel mite pawh kha thim hnuaiah chuan an awm a nia nga tih hi a ngaihtuah theih ta a ni. Nang leh kei hi thim zingah kan leng a, Adama leh Evi bawhchhiatna avangin misual nung tlak tawh lo, thi mai tawh tur kan ni a. Nang leh kei hi mithi zinga ta kan awm a, mithi zingah kan awm a, keimahni hi thim zingah kan awm a, thim hnuaiah kan awm vel a, chung mite chu min ti eng turin Isua Krista hi khawvel a lo kal a ni tih hi kan chian thar a pawimawhin ka hria a ni. Chani tha chuan a zia bungkhana kan chhiar thlak chuan chang nga thu-ah khan eng chu thim zingah a lo eng a, thimin chu chu a hre lo a ti a ni. Isua Krista chu a mi Israel te hnenah a lo kal ve a, mahse chu Isua Krista a mi Israel te hnenah a lo kal chuan amah Isua Krista chu an beisei Messiah kha ni mahse amah chu an hre lo a ni. Tichuan, chu Isua Krista chu a inpuang thin a, mahse mi tam tak hnenah a inpuang lo va, an hai ta a ni. Tichuan Kraws an kheng bet ta ti mai ang aw. Kraws an kheng bet ta a. Tichuan, ni thum ni mithi zinga ta lo tho leh ta a. Chumi hnuah ni 40 nungin a inlar leh a, nunga a inlar hnuah vanah a lawn ta a. Tichuan vana lawn hnu ni sawmah Pentecost ni a lo thleng ta a. Chutah chuan zirtirte hnenah Thlarau Thianghlim lo nghak rawh u, Pai thil tiam lo nghak rawh u a tih kha a lo thleng ta a. Tichuan kan hmuh leh tak a chu. Chu Thlarau Thianghlim a lo thlen tak avang chuan Tirhkohte thil tih bung hnih chang 38 kan chhiar chuan Peteran sim ula insual ngaihdamna atan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh ro rawn ti ta a ni. Chumi nih chuan chu chanchin tha eng chu Jerusalem a intan, Jerusalem chunga lo eng eng kha ni tih kan hrethiam ta a. Chu chanchin tha eng chu Zawlnei Isaia lehkhabu a tho la eng rawh, i eng chu lo thleng a tih kha ni ta ni. Lalpa ropuina chu i chunga lo chhuah tak hi ti a. Chang hnihna ah chuan ngai teh thim in lei a khuh dawn si a ti a. Thim ve thim zingah kan cheng a ni. Nang leh kei hi. Tichuan chang thumna ka duh em em chu. Hnam tin i eng lamah an lo kal ang a, lalte pawh i lo chhuah enna lamah an lo kal ang a ti a ni. Jentail te pawh hnam zawng zawng mai kha chu chanchin tha eng hnuaiah chuan an lo la kal dawn a ni tih hi sawi a, a van ropui tehlul em? Chu eng hnuaia mi kan ni ve chu kan kan va van nei tehlul em tiraw u? Pentecost nia khan eng ropui tak mai a lo chhuak a, chu chanchin tha eng, Isua Krista thihna leh khumna leh thawhlehna chanchin tha mina an hril thin, tirhkohtena an hril thin chu nang leh kei hian kan chang ve ringawt mai hi van ro an van ropui tehlul em? Chu eng chu nang leh kei hian kan van mamawh tehlul em? Chu eng chu min ti eng tu a ni tih hi zenah hian kan hriat than a pawimawhin ka hria a. Efesi bunga chang riat kan chhiar chuan Tirhkoh Thianghlim in ti hian a sawi a, Tirhkoh Paul an ti hian a sawi a, Hmanah khan thim in ni a, tunah erawh chuan Lalpa ah chuan eng in lo nih tak hi ti ni. Hmanah chuan thim in ni thin a, tunah erawh chuan Lalpa ah chuan eng in lo ni ta ti. Lalpa fakin awm rawh se. Nang leh kei thim zinga mi kan ni a, Adama leh Evi bawhchhiatna avangin thim zingah kan awm a, thim hnuaiah kan awm a, mahse. Chu thim hnuaia awm thim zinga awm te chuan enna ropui tak mai kan hmu ta a. Chu enna ropui tak mai kan hmuh chu Isua Krista chanchin tha, a thihna leh phumna leh a thaw lehna avanga kan lo chan. Isua hminga baptisma, Isu Isua hminga suangin baptisma kan chan. Thlarau thilim kan dawn hi ni tih zainain kan chian thar a pawimawhin ka hria a. Chu chu kan thinlungah riak reng se ka duh hle mai. Chu chanchin thaina a ti en, chu chanchin tha eng a eng te chu nang leh kei hi kan en chhuah ve ngai ta a ni. Tih zaina ka sawi duh chu a ni mai a. Ti khan a pa duhan chu zo, pa duhan chu zo a ngai teh ang. Nang leh kei hi kan en chhuah ve ngai tlat a. Tiang kan sawi ang e. Chu eng chu kan en chhuah tir thei ngem tih hi ka ngaihtuah a. Chu chanchin tha eng chu keimahni ah a awm tawh ngei mai. Isua Krista hminga suangaidana baptisma kan chan a, Thlarau Thianghlim kan dawn chuan chu eng chuan min luah khat tawh a. Thim zinga awm thin kha eng kan lo ni ve tawh a, Lalpa zarah eng hnuaiah kan awm ve tihna a ni chu. Mahse chuti a nih rual chuan chu eng chuan min ti eng zo tak tak em aw? Isuan tlang chhip a khawm chu thu ruk thei ni lo te tia. In eng chu mi mithmuin eng rawh se te ti a. Chu chu enge chanchin tha dawngtu te chungchang a sawi hna ni. Kan eng hi mi mithmuin a eng em le? Kan eng hi eng chhuak pha em le? Chanchin tha eng chu eng chhuak pha em le tih hi zainah hian kan hriat thar a van pawimawh teh lul em. PYD inkhawmpui, General inkhawmpui kan hmang zo chiah a, kan inbuatsaih nasa in ka hria a, keimah bik phei chu ka inbuatsaih nasa hle mai a. Zin chu kan inpuak mai mai teh ang. Eh, kawr thupui kha glow up tih ni kha. Glow up tih ni kha. Maw? Christmas hmain thla hnih lo mah la glow up hman. Ti kha maw? Christmas hmain thla hnih lo mah la glow up hman a ni. An la glow up hman. Zela BYD khawmpui kan hmang dawn a, BYD khawmpui kan hmang dawn a, Aldiang Thuama Hall ah kan hman kha maw? Hei buatsaih nasa khawp mai a, lum dawn tih hre ve tho bawk si. A lum chuan tlem a rawng thim deuh phei ka chu tawng mai lo ni lo sela. An tle tulh tulh emaw kha nia nga, thlan a chhuah tam phei chuan glow hi kan tum em em khawp a. Glow hi kan tum em em khawp a, ka inbuatsaih nasa a ni. An PYD member thenkhat chuan min min hriatpui mai thei. Ai ka beih nasat zia chu ni tawp mai ni, sawi pawh zahthlak zawk tih vel a ni. A inruahman nasa em em khawp a, unaupa zual te te ni ve em ka hre lo va. Ani chu a aw chang ringawt pawh hian eh nula hian thu deuh dual dual nghal thei a, a awi ka awt ka ti tawh kha. An inbuatsaih nasa em em khawp mai a, glow up tum khan glow up tur chuan mi an chawh nasa khawp a maw thian hmeichhia te kan kan par duh te mi hrang hrang kan han rawn kual a tikhan beautician deuh deuh kha an rawn kual ve a ni. An chawh nasa khawp mai a, tui in tam tur hmasa berah umm chu chu thei ve mai, tui in tam theih ve mai. Tichuan tui in in deuh tlak tlak a, taksa lampang pian tlem in lo fit ve deuh se, mi in chhe lo min lo ti ve deuh se tih te kha kan han duh ve a, glow up kan tum a ni, kan in in diet vel a, chaw te kan han ei tlem vel a, kan van chang teh lul em aw, mahse ka glow up ta chuang lo nge phei chu ka hre lo va. Tichuan engtinge hmai lampang hi kan han ti en ang aw, powder te foundation te hmang ringawt ta ila thlan a lo chhuak anga kan hru leh vek awm sia tih te kha ka rilru awm a ni. Ngaw rawh chu chu chi lo vang a, chu chu thil tih chi ber pawh a ni lo vang a te ka ti. Globe ka van tum ve aw. Skin care an zawt a, skin care te chu kei aiin an hre vek. Enge kha face mask i pan deuh kha enge hming ka hre lo face mask a ni deuh tawp mai a huh vek a chuan kan hmaiah kan bel a ni tian hmaiah kan bel a a mawm hluk mai leh nghal a tian kan bel a chuan kan la thla leh a kan la thla leh a kan dah ro a chumi hnuah chuan toner an tia eh chu pawh chu hetia lo hnawih mai si kha ni lo a hetia ben a ben ro vek kha ngai ni an bei nasa khaw maw globe tum khan in buatsaih nasa a ni globe an tum lutuk a maw in buatsaih nasa IG ah an en kual a eh tute beauty parlour nge ti tlawm ber ang aw an tia ti chho a facial facial pangngai chu i black head te kha a ti chhuak tha lo an tia chuvang chu hydra facial ti rawh min tia an bei nasa hle mai an thiannu facial ti ve thin hi ka zawt a. Hydrofacial in zat in in tia. Hydrofacial an tih na man zat kha min hriat a ni. Sangkhat leh zahnih bawr velin kan tih sak thin a tia. Oi lo chu ka ngam lo. Voi inkhawmpui ni thum lek tura ka ti zan ta chen ka ngam lo ka tia. Ka ti ta lo a ni. Zo kan zawng leh ngat ngat a. Kan fanu pakhatin min rawn thawn leh ta a IG ah tho chuan. Hydrofacial leh carbon laser treatment a combo in zariat in kan ti thei te e va tha ve te kal kan tum ani che kalna hun kha kan nei leh mai bawk si lo kan hna kan buai bawk si kan kan nei leh mai bawk si lo a mahse ka te ka ngaihtuah leh ta carbon laser treatment kha ka tih chuan a kar leh lawk kha inkhawm pui ni tawh si a lang ang tih ka hlau bawk si mi in facial ka ti tih kha hre lo se ka duh bawk si mahse min hre lo mahse kha facial ka ti tih ka hre lo mahse ka glow up chu hmu se ka duh bawk si ani ka van chang teh lul em sawi pawh dah tlak zawk ka ti kha ka van chang teh lul em tichuan a tawp a tawpah chuan hydra facial chauh kha cheng zanga tihna ka hmu ta cheng zanga chuan ka ti ta a hnu leh lampang after care phei chu ka ti zui ta lem lo va chuti vel chu a ni a kan inbuatsaihna hi han turu thin em a kei ai inbuatsaihna sa pawhin tham mai thei thawmhnaw thar te kan in kan inbel a glow up kan tum a ni tawh u event eng emaw alo alo awm a glow up kan tum a ni Christmas alo ni dawn Christmas ah pawh glow up hman kan chak a ni vang ni kha tawh thla hnih la awm kan la glow up hman ti kha glow up kan van chak teh lul em en chhuah kan chak a ni tawh u mahse en chhuah chak em em si te hian Kan inbuatsaihna atan taksa lamah chuan sum leh pai sen kan pawi ti miah lo va. Taksa lamah chuan sum leh pai sen pawi kan ti miah lo va, keimahni pawh kan phe buai hman a, kan na chu eng eng emaw te kan kalsan ngam a, duh tawkin ni rei lo te ni thum chhung lek a mawi tur khan kan inbuatsaih a ni. Mahse chu chu thlarau lam nuna kan inbuatsaihna hi ni ve em le tih hi zena ka zawh duh cheu chu ni. Kan zavai kan inzawt ni rawh se chu chu. Thlarau lam nun atan hian kan inbuatsaih em le? Chu chu pawimawh ka ti. Kei pawh ka ni tho mai. Thlarau lam nun atan hian ka inbuatsaih tha tawk em le tih hi ka ngaihtuah hna lo dun ta chu ni. BYD te kan kum puan thupui chu nge kha? Siam thar leh na nih kha. Nang leh kei hi thlarau ah siam thar kan ni tawh em le? Thlarau ah siam thar lehna kan chang tawh em le? Ho kan zavai inzawt thar leh teh kung khai. Siam than a kan chang tawh em? Taksa a mawina tur chuan sum leh pai te kan cheng. Kan ei tur keimahni pawh kan intihrehawm mai a, kan in diet a, chang chuan rilcham deuh ten kan han awm a, chhan chu lan mawi kan duh a, mi in chhe lo min ti se kan duh a, mi in hmeltha min ti se te kan duh a. Mahse chu chu rei lo te ah nisai min rawn em a, ni ni thum hnu velah chuan a lo re leh mai a. Chutah chuan thil dang min la hrilh tel a ni. Tui in that tur kha chu kan thei mai, tui pawh kan ngah thei ve mai. Mahse chumi lo chu thil pakhat dang kha la awm ve leh a. Ente u chhungril atanga en chhuah a nih loh chuan maw? Tata chhungril atanga kan eng chhuak a nih loh chuan pawn lamah hian makeup te pawh han ti viau thin mai ila. Kan lo glow up tak tak chuang lo hi a lo ni a. Chhungril atang kan glow up a nih loh chuan, chhungril atang kan eng chhuak a nih loh chuan nang leh kei hi kan lo glow up tak tak chuang lo hi a lo nia. A mak kha lutuk. Taksa lampang makeup te kan han sawi thin a, facial te kan han sawi thin a, mahse chhungril lampang a fel loh miau chuan mihring in lo thu chawl chawl zel hi a lo nia, mahse tawngkam takin maw. Tichuan le. An buaipui leh ta. Damdawi ei tur awm chiah. Damdawi phei kha chu enge hming pawh ka hre zui ta chuang lo va. Chu lo leh pakhat chu collagen, SK Vital collagen ti kha maw? Hre ve hre ve chauh mai nia. SK Vital collagen tih te tih te khan. Chu chu enge chhungril lama kan taksa kha pawh ka siam thar ve tho kha lo ngai ang. Chhungril lam atanga kan eng chhuak a nih loh chuan taksa lama kan inbuatsaihna, pawn lam lang thei kan inbuatsaihna mai mai hi chu rei lo te tan chauh khan a lo ni a. Rei tak daih a, keimahni a tak taka kan lo en chhuah theihna tur atan chuan kan chhungril lam hi lo pawimawh hi lo ni a. En teh u, ho chhungril lama inbuatsaih thar ang u miang. Kar khat lek mai chawimawina te kan hmang thin a, revival te kan hmang thin a, revival ah te chuan kan thar ve vur mai. Revival boruak te kan chen, thlarau lam boruak nasa tak mai te kan chen a, kan thar ve vur mai. Mahse chutih rual chuan chunga thar ve vur thin te chu chuan maw chhungril lamah hian en chhuana tak tak kan neih loh thin avangin nang leh kei kan daih rei loh mai mai thin zawk a ni. Chu chu pawi ka ti. Ho chhungril lam atanga eng chhuak turin min buatsaih thar ang u hmiang. Chhungril lamah hian tihfai ngai, siam that ngai a van tam teh duh em. Kan thinlung te lo thianghlim thar se ka duh hle mai. Kan thinlung a thianghlim loh chuan thlarau a kha tak tak thei lo tih hi ka hmuh chhuah tawh a ni a. Ani, ngaihzawng te pawh kan nei thin, huahzawng te pawh kan nei thin, thinlunga kan pai reng chuan thlarau a khah tak tak hi lo har khawp mai a. Thlarau a khat a, thlarau a insiam thar tak tak tur chuan thinlung lam a lo thianghlim a, chhungril lam pawh a fel famkim hi lo ngai ve tho va. Nang leh kei hi chhungril lama eng chhuak turin kan inbuatsaih em le tih hi zenain kan inzawhna ni rawh se. A van pawimawh teh hlur em. Thlarau a kan insiam tharna tur chuan chu chu ni pawimawh chu. Pawn lam lang theih ah pawh kan in kan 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 insiam thar anga, chhungril ah pawh kan insiam thar ve tho vang. Siam that ngai lai chu keimah nin kan hria. Kan unau ten min rawn hriat sak lo, kan thian ten min rawn hriat sak lo, kan nu leh pa te pawh min rawn hriat sak tak tak lo. Keimahni a siam thar ngai leh keimahni a ti that ngai zawng zawng hi a hre ber tu chu keimahni kan ni. Keimahni insiam that kan duh phawt chuan keimahni leh keimahni kan lo insiam tha mai a. Chu tluk a revival chu awm chhuak nen em le? Chu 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 tluk a thlarau lam revival chu awm chuang nen em le tih hi zenah hian kan hriat thar a pawimawhin ka hria a. Chu chu zenah hian uar tak kan sawi duh chu ni. Tichuan sawi chak em em ka nei a. Hei Salem Veng PYD te pawh Bawngkawn lam te pawh an rawn tlawh cheu a, revival in hmang mup sawi vawi in hmang mup mup tih kan hria a. Thlarau ram revival te pawh in hmang in ka hria a. Sawi rem in ka hria a. Tin, PYD General inkhawmpui kan hmang zo chiah a, thlarau lam boruak nasa tak mai nen hun kan hmang a. A nih leh he zawhna hi keimah leh keimah ka inzawt a. Zanah hian kan zavaiin mahni lo inzawt ila ka duh a ni. Thlarau hi kan duh tak tak em? Thlarau thianghlim hi kan duh tak tak em? Thlarau thianghlim duh tak zet tu kan ni em tih ho inzawt thar let leh hiang. Thalai kan ni a, Pentecost thalai kan ni a, thlarau a khata awm tur kan ni kan inti thin. Mahse chutih rual chuan thlarau a khata awm tur te hian Pathian thlarau leh a hnathawh hi kan duh tak tak em le? Nge Pathian thlarau leh a hnathawh hi duh tak tak lovin keimahni chan ram chauh kan duh a? Keimahni chan ramah kan duh tawk a, midang chan ram chu hnawk kan ti tih te hi kan inngaihtuah ngaiin ka hria. Tam takin thlarau lam thil an i sawi chi lo kan ti thin a, mahse a ni lo. Kan kohhranin thlarau lam thil kan buaipui, thlarau lam thil kan duh a nih chuan thlarau lam thilah pawh inzirtirna kan inpe ngam tur a ni tih kei chu ka ngaihdan a ni. Chu chu PYD atangin bul kan tan tur a ni. Thalai rual atangin bul kan tan tur a ni. Thlarau leh a hnathawh chungchanga inzirtirna kan inpe ngam lo a nih chuan en teh u. Kum sawm kan kal anga, kum 20 kan kal anga, kum 30 kan kal anga, thui tak kan kal anga, kan ral mai ang. Kan kal sual mai ang tih hlawm. Thlarau a inzirtirna kan nei loh chuan kan kal sual palh ang tih a hlawm ka ti. Chuvang chuan thlarau a inzirtirna nei turte inbuatsaih phei la ka duh hle mai. Mahse chutih rual chuan ka sawi duh ber a chu. Pentecost thalai rual Isua Krista enga chanchin tha enga ti en tawh te kan nih chuan nang leh kei hian thlarau thianghlim leh a hnathawh hi 100% in kan duh tur a ni tih ka sawi duh duh ve tlat a ni. 100% a kan duh loh chuan kan chan loh ram apiang kan sawi sel ang. Bible khawngpui kan hmang zo chiah. WhatsApp group tam takah thlarau leh a hnathawh sawiselna a tam mai. Kan over mah mah. Kan ti nasa lutuk. An rawn ti chiam chiam mai. Kei chu kha ka tha ka ti lo. Kan sawi dawn a over kan ti deuh a nih pawn tual chhungah kan inzilh mai tur a ni. Tual chhungah inzilhna pawh awm chuang lo social media mahni leh mahni invuak invuak hi a tha ka ti lem lo. Thalai rual ten a kal phung tur, a kal dan tur te pawh kan inzirtir ve bawk ang chu mawle. Mahse social media ah mi zawng zawng hmuh theih tura sawi chian hi tul ka ti lem lo. Ni kan chan ram a lo ni loh mai thei a, kan chan ram a lo nih loh avang ringawtin a cha chu ka pawm lo kan ti ve ngawt dawn em ni? Upa 70 leh upa 70 te hnenah thlarau thianghlim a lo thleng a, thlaler biak bukah khan. Chutah chuan mi pahnih Eldada leh Meldada te niin ka hria, ka sawi chhual mai thei. Chumite pahnih chuan an ti rei fal ta deuh a, thlarau lam tawngin an tawng rei fal ta deuh hlek a. Josua'n ka pu Mosi ka lo va khap dawn em ni? a ti a. Mahse Mosia chuan keimah vanga ngaimawh em ni a ni? Israel mi zawng zawng hi Pathian thlarauin luah khat vek sela, mi zawng zawng hi zawl nei ni se ka ti tehlul nen a ti daih mai ni. Endeu thlarau lam boruak te hi maw kan duh tawk kan chen a, keimahni kan duh tawk hnuah hian midang a la duh tawk ve lo tena an chen hi kan ngei thei lo tan em aw ka ti. Chu chu fuh lo ka ti. Tin a tul thin te ah pawh over deuh hlek ti mai ang. A an ni bak bak te kha chu kan awm ve tho mai thei e. Mahse kha chu pawimawh lo. Kha chu tual chhungah PYD ah keimahni tual chhung theuhah kan inzirtir ve tur a ni a, keimahni veng theuhah kan inzirtir ve tur a ni a. A hran pah a ram pum huap atang au pui kher kha ngai ka ti lo. Ti kha ka sawi mai a ni chu. Thalai rual te hian kan duh ber tur chu thlarau thianghlim leh a hnathawh hi ni. Pentecost ni khan thlarau thianghlim leh a hnathawh a lo thleng alawm. Thlarau thianghlim leh a hnathawh a lo thleng a, chu thlarau thianghlim leh a hnathawh lo thleng chu an van ti nasa teh lul lem. Jerusalem kha khat mup mai a ni. Mi an lo tlan khawm a, mi an lo tlan khawm te chuan zu tho an rui ni maw an ti a, mahse chung mite chuan zu tho an rui lo. Tichuan Petera rawn ding chhuak ta a, Lalpa chu tlung ropui tak mai, simna thu leh sual ngaihdamna thu hi rawn tlang au pui ta mai a ni. Thlarau hnathawh hi maw nasa takin lo thleng sela, he Salem veng kohhranah a ni emaw, Bungkawn kohhranah a ni emaw, He Mizoram chhungah hian kan kohhranah hian thlarau thianghlim leh a hnathawh hi nasa tak maiin lo thleng sela, Aizawl khawpui Mizoram chhung zawng zawng te hi rawn al chhuak se chu thlarau thianghlim boruak chuan tih hi kei chu ka suang tawh hlan a ni. Chu thlarau thianghlim boruak avanga lo kal khawm te hnenah chuan simna thu leh sual ngaihthiam sual ngaihdamna thu, sual ngaihna thiamna thu hi kan tlangau pui mai dawn alawm tih hi kei chu ka ngaihdan a ni a. Chumi a thlen hma chuan thlarau thianghlim leh a hnathawh boruak nasa tak maia a thlen hma chuan kan inkhap nia thin te hu lo ka ti. Chuvang chuan ho keini chu Pentecost thalai rual tawthlung leh thlarau tung dingtu tur te kan nih avangin nang leh kei hian thlarau thianghlim leh a hnathawh hi ho u i pawm tlat teng u khai. Thlarau thianghlim leh a hnathawh hi zahpui lovin a khuangkuah tlat ang u hmiang. Mi an lo sawi chhia ni pawhin e chutiang tur chu ni lo tia a thlavak hotu tur zawk kan ni tih hi Zainan kan hriat thar a pawimawhin ka hria a, chu chu kan insah ni ta se a thain ka hria. Pawh ni se a tawp lam kan hneih teh ang. Glow up kan duh tak tak em? Siam thar nih kan duh tak tak em? Kan kumpuan thupui kha siam thar leh na a ni a, kumpuan thupui thei te erawh kan nei sa thei. Thuthlung a rinawmna tih te kan nei tawh, danglamna tih te kan nei tawh a, teimakna tih te kan nei a. Kumpuan thupui kan neih te hi maw kan hmang liam mai mai thin a maw ka ti thin. Kuminah pawh hian nakum nen kan la hmang dawn a ni a, siam thar lehna kan ti a, siam thar lehna hi kan duh tak tak em le? Glow up hi kan duh tak tak em? Thlarau a siam thar hi kan duh tak tak em tih hi zenah hian kan inchhuh thar a pawimawhin ka hria. Thlarau a insiam thar duh tak tak chuang lo hian a tawngka maiin kan duh mai mai ang tih ka hlau a ni. Nang leh kei hi kan insiam thar dawn tak tak a, thlarau a kan insiam thar dawn tak tak a nih chuan tih tur kan va ngah tehlul em? Tisa lama insiam thar tur pawhin, tisa lama glow up tur pawhin sum leh pai kan seng a, kan hun leh tha kan seng a. Keimahni leh keimahni kan intihrehawm ngam a. Kan chhungril zawng zawng a bawlhhlawh lai te, tha lo lai zawng zawng te a lo thianghlim a, a fel lo lai te a lo fel theihna tur atan kan hman hlel a, kan buai a nih chuan nang leh kei thlarau thianghlim a siam thar kan nih theihna tur atan chuan kan buai tak zet zet a van tul thei em. Sum leh pai kan sen ngam te pawh a tul ve ang chu mawle. Thlarau ram revival ah pawh ni se le kan inchiah ngam te pawh pawimawh ve ang chu mawle. Mahse thlarau ram revival a lo thleng a, kan inchiah leh paih lo va. Kei chu ngaw rawh, nakumah ti zawk mai ang. Kei chu ngaw rawh, thlaliah ka ti zawk mai ang. A ngaw rawh, ka la sual duh phawt. Khawvel hi la nuam hle rih lawm le, te kan ti em le? Zenah hian maw ka thalai pui lo kalkhawm te hnenah in ka sawi duh chu. Aw, thlarau va insiam thar turin kan zava in buatsaih thar ang u hmiang. Thlarau in siam thar tur in inbuatsaih thar ang u hmiang. Hallelujah. Kan ramah hian aw chhiatna van thleng nasa teh lul em. Chanchin thar kan en a. Chanchin thar kan enah chuan chu mi khami chu chutah chuan a boral leh ta. To sual a tawk palh tlat mai. Chutiang khatiang chuan a ni kan ti a. Kan PYD tha tak tak te pawn mual min liam san a. Mahse kan ta turah chu kan dah ve si lo. Kan ta turah chung thlan chu kan dah ve ngai lo va. Mahse kan ta ni ve thei tih hi zaina in kan hriat thar a pawimawh in ka hria. Kan ta ni ve thei ni aw. Nang leh kei thlarau a siam thar ni lo hian siam thana chang hman lo hian mual kan liam palh ang a, Lalpa ram kan thleng zo lo ang tih ka hlau tlat. En teh u, Lalpa ram thleng turin in siam thar dawn teh ang. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Thlarau a siam thar ni turin kan zavai in buatsaih than ang u miang. Kan thinlungah kan inbuatsaih lo a nih pawhin hawkzain atangin inbuatsaih thar ila. Keimahni a insin ral ngai awm a nih chuan insing ral mai ila. Keimahni a tlangsang lai awm a nih chuan rawt diam mai ila. Aw, thlarau a insiam thar tur hian naktuk nghah chu lo reng reng, kar leh nghah chu lo reng reng, nakum nghah chu lo reng reng, zen atang hian hawi kan insiam thar thei alawm le. Thlarau a ho insiam thar mai ang u tih hi zenah hian ka sawi duh chu ni mai. A tawpna atan hian kan sawi teh ang. US President Donald Trump-a kha US President atana campaign a neih hmasak zawkah khan US President ni tura a tlin dawna a campaign neih hmasak zawkah khan slogan ropui deuh mai a nei a chu chu Make America Great Again tih a ni. Chu slogan chu ropui lutuk a. Charlie Kirk-a kha mahni an kah hlum tak kha. Kha pa khan a thih dawn thleng khan kuminah pawh khan chu Make America Great Again tih chu la sawi a ni. Chu chu enge America ram hi a ropui leh dawn a ni tih ni mai. America ram chu ropui lo vem ni? A ropui e, a ropui lutuk. America ram chu ropui reng alawm. Khawvel pawn a tlawn reng alawm. India ram te pawn kan tlawn reng alawm. Ram ropui tak takin an tlawn reng alawm. Mahse, Donald Trump-a slogan leh a tlinpui, President ni tura a tlinpui chu Make America Great Again, America ram hi ropui leh dawn a ni tih kha a ni. Chu thu chu thu tawi te chu a thawk na lutuk a, a mak lutuk. America ram chu tisa lam tak chuan a ropui reng alawm. Mahse chu America ram ropui tak mai chuan tlak balna lai a nei nih ka ring. Chu tlak balna lai hmutute chuan America ram hi tun dinin a awm leh dawn a ni, America ram hi ropui leh dawn a ni tih kha an duh chhan a ni tlat mai. Zenah pawh hian Pentecost kohhran kan ni a, Mizoram UPC kohhran kan ni a, Pentecost thalai rual kan ni a, kan ropuina lang mai thei. A Dengṭhuama Hall-ah kar hmasa lawkah inkhawmpui te kan nei a, palai pawh mi sangli chuang zet mai kan ni a kan ti a, kan sawi huai huai a. Assembly Center-ah Assembly te kan hmang leh dawn a, kan va ropui teh lul em. Plan te kan nei a, master plan te kan nei a, thil hrang hrang Assembly Hall sakna tur atan ten plan kan nei a, kan va ropui teh lul em. Mahse, chu tisa lama ropuina chu Pathian nge ropuina i ni lovang tih ka hlau hle mai. Ho thlarauah zawk hian ropui tum ila, chu thlarauva kan ropui phawt chuan chu chanchin tha eng, thlarau thilim engah chuan hnam tin an lo kal khawm ang a, kan vela ring lo mi, kan vela sertan lo mi, dawdung lo mi zawng zawng te pawh chu engah chuan an lo kal ve ang a, Pathian chhanama chanchin tha ropui tak hi chu eng kal tlang chuan an rawn hmu ve mai ang tih ka ring tlat a ni. Chuvang chuan ho kan zavai hian PYD kan ni lawm ni, Pentecost thalai rual kan ni ni lawm ni, kan zavai hian ho u tho ila i eng chhuak mu tih hi zela ka sawi tih tawk ni ta sia tha nge. A thianghlim kan chhiar tak te leh kan sawi tak te leh Pathian min sawm sak rawh se.